Clear bar teli chu nadang thoklovin in chung khur enkol topania apasal mai kalanen hian an hlim don leya fanu du omdeu emai an neya achang toran be seile mek nge ani tuk thuan buai puya chauka chet lai chuan tuk ver pon lama papakhat chu a muthut a awring ngei mai apasal lo tlan phei thuain chupa chu anin kota kalkwala betur chuan mai kala chu chuak thuaya chupa ming chu Solomon ani mentally challenge sautana organization pakhatin nazong tora antir aloni a anpal hung na siam thatura lo kala lo ni an chung kwa chuan thatakin an lo dong songa cycle thar le atum thole chu na atho na tang chuan le tumti Solomon chuan asoya clarity no pa chuan atho na tur lai an ko mu a an fa te him na turin sang takin sakan du ti an shila aril ru lamin rual phazan lo ma se ana thoi ro Solomon chu thiam le ni query chu me che doctor muturin akala a doctor masa a retired to wangin Dr. Victor mo te enkol na hnuaya to donani nurse Maria chuan Victorale anupuite po fanei chep ani thochila doctor ina tir wangin test report mundanga peturin Maria chu chuak zuaya Victor chuan query chu endika ma se query chuan thil diklo omte she thiam ngal Victor chuan anain a phut bak in endik tatlat mai appointment dang po siam tolovin query chuan man mo takin hospital a chwa sana achunga thil thleng ina thon ema wangin asma chuak zui bok ina thlen chuan aril ruwa ten na om silfai tumin na in bual ngala mai kala nabang lo ho chu trap chungin alo ko a muang changin thil thlen dan chu shila mai kala chuan Victor chu state medical board a report a rota ma se query chu mani in ril nel na nein alo ngai dik lo wangani palhlawin aril ru boyang ring biawa ma se pasal chuan an report lo chuan midang chunga po khatiang bok khan ati zel thei tho shilfia chuan query chuan report ngei chorem ti veta a Victoria case chu chanchin 30 na an puang ta choya query chau chu a me che khoi alo ni lo me chedang pali lain an chunga Victoria che du dan anon soi chuak veta boka criminal charge pumpel nan Victoria chuan ama du thuin engkim ati top ta ni chanchin bua Michael chuan Victoria thi thua mu a anupui shul turina kal thoya Victoria nupui rai por chu engma hnut chia ani lawa alo sut wangkhan Victoria thilni zongjong chu shen tan sak ani baka a life insurance po cancel sakani anno te pian thlengin anupui chu anina chen phalsak ani thunga ma se naute pian no chuan an labor rule na turin anin po zor ani donani aril ru ha lutuk wangin ahun mai nawa ve pha ta a rang takin in zaina roma shwai ani a clarity no pa po naw nei turin anin ring to hlia doctor te thei to pan chwa chung point naute chu chan the ani talo chuba ka Mrs. Mot chuan fa paile thei to ngai don lo bokani a depress pha na salhea engma ai du lawa TV a chuana pasal laka thu boy siama saber to cleary thla lo lang a mu a tharuk aliam le meu chuan cleary le mai kalate chu Fapa du omdeu joa an neita a no le pa hlim takan ni Solomon chu an ngai na to in an chung komem barang mai ni to a emai phei chuan angai na hle ni cleary chuan an to zola greenhouse sak adu tho soya mai kala chuan a ha lu tu khlawin Nauawmtu la ka rota ma se cleary chuan a hriat ngai lo kuta Fapada chola zuam chi alo ma se mai kala chuan engma poilo thoshila emai an school bus thlengin cleary chuan a tha a me che pakhat payton fenders nia in soin ron panin fakna manga Nauawmtu an zonna amu tho soya cleary chuan in chunglama a hruai lut ta a Victoria nupui minglem in wati re reng aring phader mai silo payton ni chuan chung ko pakhat ta na tho thin thole an pem tak wanga nadang zong angin do ta soya anin komlai chuan engwanga Nauawmtu nge ni ti cleary chuan zota payton ni chuan hun engamo chen liam ta khan in nei te na pasal le afa chan tho soya nu ni hlimna chu a hria thiam ve ngai don lo wangin midang fa in koladu ti a soi chuan cleary chuan mak atilhia Solomon an cleary a ko son lai chuan payton ni chu joa crip bula chuan akal naya ma se cleary le Solomon ti chun lo le thoya Solomon chu cleary chuan a mel sha tira payton ni chuan lem changin fel takle nun nem tak angin a bia a cleary chuan zanri an ruala kil venga turin payton ni chu soma ani chuan rem ti ve mai in cleary e rong bolai chuan jo alo om thunga
apasal na tho azo chuan Clary chuan genetic engineer ni tho shila Michael na thok bang lo ho an no palim taka an lo indong song vela mu chuan peitoni chuan aril runat na athup theilo thelani zanyan ke line peitoni chuan Clary bing be tlalaya mu a ma se chilem lo Michael le Clary te chuan chaukalama engtiare nge peitoni chu an chorang ti an soidona chuti lai chuan peitoni chuan lem changin bengbe Joan alem man chep atia chumian mu chuan Nauawmtu thatak ani don ni in Michael te nupa chuan an ngai nget ta mia mai atuga chuan peitoni chu suitcase nen Clary te na khosave ngal tur chuan alo kala Solomon chuan peitoni chu aring hlel emema in hnuailama a room tur Clary chuan a ko muwa zana midang an muthil vek nuin peitoni chu jo room a alu tu a naute chu afa nga suang to in Hnute Hnek tira atuka chuan ema chuan Solomonan kotlaya sava in tura saklaya puya ema hian Solomon hi thianang maya enin angai na hlia chumitlai chuan Clary te nupa chu an thian tinen restaurant a zanria kil tura chu an tuma Clary chuan Michael a kor fual pek angai na deuh hak atuma ada chua peitoni chuan re theilo ti kai saka Michael chuan peitoni chu thian pa Marty Craven nen ein mel sha tira mel thati ema wangin Marty chuan anu puine na fane ve mai adu thu fiam thuina soya peitoni chuan Clary thomno hak tur dang athan puya an chuak lai chu peitoni chuan enjui renga peitoni chuan ema chu thlashang film en puya Clary phallo thilani wangin an pani thuruk ti in zep turina shila ema chuan apale an Marlene te chu te tanga in kom to an no panlaya no palema tang thin ti in anin fiam thina ti a chuba ka an skula mi pano pang pakhatin ati du da thin tho shilbok restaurant lama chuan Marlene chuan Clary bula chuan mi chimel thale nal tak anina khosaktir chu thalawati tho shila ma se Clary chuan a pasal chu ring toka engwaka angai lo ma se Marlene chuan bengle mit chikar torina shil zui ta thawa peitonin stolar mangin parka jolen puya nu pakhathian afapai moti in fadangani emti azota phurtakin peitoni chuan fanu emaye nei thoina chang thoya playground na nom line peitonin ama tidu da thin tu mi pa chu kok turin ema ti a chumi panau pang chu peitoni chuan vo ta chiama ema ti du da le ni vai chuan atana thatlo tur thoshila chumi wang chuan peitoni chu ema chuan angai na zwal ta sau Clary chuan anau te in Hnute tuyen hidu lo chu angai na shi thiam lo lia ma se peitoni chuan engma adanglam na mu lo thoshila an chung kwa chuan an Nauawmtu chon ring emema an fa ti chau abwai puilawa Michael le Clary te po angai sak thei emema atel lovin anom thei to lo ni bermai Clary chuan a botanical garden a peitoni shwain ama pola greenhouse sak ala tum thoshila ano pante ta tangin Clary hian pangpar le plans te angai na emem thina anu le pa point farm Neitu chung kwa piang turini ti inan fiam pha thina ni setela chungte ni emti peitoni chuan a zot zuya peitoni chuan apasal chau kha achungte nei chun ani thu soin ama thatu khaman ani ngai lo ma se swal chu aya swal lianin athung rul thin ati a peitonin Michael resume le ale kha tur ala ruti Clary chuan a shilawa botanical garden toilet a chuan a pot somvek athin rim na chu a shithazui chiama Clary a huat na chuan top china nei lo anun ti chia sakturin engkim ti a huam to ni atuka chuan Michael resume chu anjong muzau talo office a thelu sakalo tiam to wangin apasal be seina ti chia sakni nei sia a riruha taka omlai chu peitoni chuan kar tangin alo thereng Clary asma ala chuak zui ta deu le ngal peitoni chuan ngai to om takin alo buai puya ma se chuan na chu nakina ma ti chia na tan mana tumani Michael chu alung oi lo angreng hlia anu pui muwa lantira tum lo viauna a thup se ngang lo Clary chuan ngai da madil mol mol ringa atu zinga chuan Joan Hnute Hnek do lo thole arina tlak niam pha mi lo wanga mang an chu Clary chuan Michael a shila ma se pasal chuan rilruha na chan emem tur omina shelo chumini chuan peitoni chu Michael na thona huna kalin Clary birthday nai to wangin surprise dan tur plan a zota Michael chuan rotna thatakani thu soina phur ve hlea peitoni chuan anin bua seina Marlene apui ve thei chuan a thatarin thu soya Solomon chuan peitonin Joan Hnute pilaya mufua ani po a mubok Solomon chuan Clary shil nge tuma ma se peitoni chuan Solomon chu vawin akonga ding lo turina shila ani thu soi ai chuan ama thu soi oi jok tur tho shilina kalsana ma se peitonin a thian te ti na chu phal lo
clarity nupa chuan Solomon chu surprising cycle an pe a awo chinani wangin le achungan thatna wang chuan a mitui tla hiala anin fiam lai chu clarity chuan hlim takin a lo the vereng peitoni bula chuan a fanuin Solomon a ngaina zia shilpa a mase peitoni chuan moi lo angreng taka emai bula Solomon a omlai mu fu tho soya mase clarity chuan chu poisoi lo lutuk chuan chutianga ti duaring lo mase rin helna chu nei pha ta ni afanu mutir pa chuan clarity chuan emai bula thuruk engma an nei torani lawati a atuka chuan Solomon bungroda na boma emai thilchen khat clearin amu wangin thinrim takin Solomon chu a haw ngal buana Solomon chuan peituni thilte ni ti ashe thiam ngal Solomon chu chen puizel an theitalawa ani ro chuan adin munnen engpo soise anoi do no ti shai na ngoi renga Solomon an shwailai chu tukvira tangin emai chuan a thlerenga a hlim lo pha hlia peitoni chuan a lo nema clear po a trap top tani zana chuan peitoni bula emai chuan anu soisela remchanga lain peitoni chuan anu laka heltur zongin emai chu soipuya Solomon chu ngainat lowanga anuin atir bo luyani ati a ema chuan nutana o tho peitoni chu shila emai mi ziadang lamtak wangin clear chu nu thalo tak angni inen sha a emai chu thinrim renga a teu hlureng maya noni nanga aven himlo na emai chuan a huani ain ringa peitoni chuan fui pain engkema thatle vector thoshila an chung ko a thil thlengnen birthday party clarita na huai ho chu mai kala chuan ti chi berina shelawa mase peitoni chuan anirulak pen na tan an mamo vek thosoya marlin lo thlenga clarinen jo ringot an boy puilain peitoni chuan marlin lighter ala ruwa jo chu atapna salhia peitoni na pomchia chuan a bang mak na nei wangin marlin chuan zanre e turan somna chu hiala chumitlai chuan ei rongbol pa in clear le peitoni chun ti tui hle a peitoni chuan marlin hi michael first laugh ani arin thosoin shangai lo angina oma clear tan chuan ngai thla ka nuam lo hle mai a pasal hotlai ni tak alo ni khernen michael le marlin te chu clear birthday lomdan to realin restaurant a anin mu a michael ho chu zialrim anama marlin bula chia zial zu thin ti clear hiana shiani mase michael chuan anupuina zo na chu soithui pui pe lovin amut sana zanlaya chuan thom shain michael hara in noilam endiktura achuk chuan chauka peitonin athil thlau acharlai mu a eitur siam sakaduem ti michael na zota mase dulo thuina changa akalsan ne maya clear birthday ni chuan an chungin peitoni telin parka an kala an nupa chuan an fanubula Solomona lolan chuan nei lo turin an cha a emai ro chuan Solomona thilti swala shat lo wangin a chan turang a she thiam lo clear chuan an thom nusuk tur cleanera ada a michael ipte tangin lighter a phor chuaka clear chuan a pasal chuan midang kopsana angai ta mia mai ina thlen chuan a ang chuaka ma se michael chuan thil shia swala nei thoshilin marlin nen chuan surprise party an plan dun ringo thole an mi som te chuan living room lama an nga vek thoshila an thilom to ber cho sukuk zo ta vek clearila chu lim taka theimu ta omri silo a zakhlia marlin phei chu mita point ngam lo an nu pa chuan vacation manga kalmai kala chuan rota mase clear chuan an zinani chuan an chung kwain peitoni tel lawa zina du thosoya an zinga peitoni lo tela tang hian thila buai ne emem to ni mase peitoni chuan an thil soi chu baby monitor atangin alongai tharu vekti an ring phalo michael chuan an chung kwa chawa zin chorem ti veta a zana midangan muthil vek lain greenhouse chunga peitoni chuan clarita thanglo om tak akama chuti lai chuan marlin chuan dr victoria in zor lai chu mufu a thildik lo omina sia afa te peitoni kuta da in clear chu gardena luta greenhouse zoka lut lo chu peitoni chu a thinrim ru hlea marlin chuan city archive victoria chungchang haya newspaper pakhata an voini thalaka mu a chuta chuan anupuya kalsan tak po chiang takina lang peitoni chu victoria nupui ni ti asia chua chuan man mo takin clarity in lampani na tlan ngala ngai thatlo na nei lovin clear chuan thlai chi la khoma marlin in anina thlen chuan peiton bula chuan lem chan renga tol to lo thu thinrim takina shila peiton chuan do chuin cleary greenhouse om thu soya mase marlin ni lu chuan peitoni thangkam khana delta a cleary ni lo midang jok a o wangin peitoni chuan cleary inhaler akap ruak veka cleary lo le tin marlin ni taksa mu chuan a thoha chuak zui ngal 911 call pa in inhaler a phora mase lo ruak vek chu chuan a thoha ati zwala abeka pakhata akti she chuakin lak tu mina kala mase ni khoshilovina tlutani
Petonin Kolaya Jolen Puilain Police le ambulance car tlana mua Cleary chu first aid an pevata Petoni chu Cleary ngai to angin police bula le machanga Marlini ruang po an mubok Michael chuan anupui damdoin khumamu chu ni lengin aum puya mase zan lama chuanin lama hongai si Solomon chawin chung thil ti tu chu sia a Marlin to lo chu Michael chuan pomharati mutpo mu theilo arilunat lai tak chu Petoni chuan rim changa la in thlem thlu ka tuma mase Michael chuan atan chuan me chepakhat chaw anom tho shilin anara atuka chuan Michael chuan Cleary chu damdoina tringina hruai ho a Solomonan cyclein an kara zuizelti ema chuan a mu a mase nu le pa bula engma soilo Petoni chu an chung konuna chuan in rol thuk tol tola Cleary chuan angai na lo tel tel mai thil diklawa omani ringin engwanga Marlin kha anina local nge ni ti Cleary chuan sha chwa tumta a office avakala Marlin secretary chuan Dr Victoria in chungchang document salope a Cleary chu leidu niom takin chu ina chuan akal ngal Marlin ni thak tu realtor chuan in chung fan kwal puin chu ina thil thleng to wanga aman po atlom he thu soya Cleary chuan Nauawmtu chu Victoria nupui ti a hre chuak veta Michael le Petoni te chuan zanja an buat sei dona Cleary lo lu chuan Petoni chu beng ta thruai Michael chu Victoria nupui ani thoshil ve ngala annu pa chuan anina tanga chuak ngal turin an ti a Petoni chuan dot soitumin Michael ne na anin kara thilengmo om thu soya mase Cleary chuan a oilo abung ra engma alak pon phallawa a hak lai ne na chuak turin an ti a abung ra chuan thon tur tho Petoni chun chila chu zan chuan chungkwa hotel ria mei a himan ringa Michael chuan police call in a report ngal bok Petoni chuan engthil nge ati le duang ti an silo ma sen chwa main Petoni chu lo lut rumana Michael chu swa durin a chutlu topa ema chu ruma inkal khum tura shilin Cleary chu in hnuailam endik turina chuka Michael chu lo har chuak to in anin chunga Petoni om thu Cleary shila akeroti nat veve wangin Michael chu che thatheilo anu thu oilovin ema chu ruma tangina chuaka Cleary chuan 911 a kola arang lama tanpuyan ngai thoshila chuti lai tak chuan Petoni chuan Cleary chu anung lama tangin swa durin avothu vele ta a ema le jo ate bula shwaya fanga chen pui tumani mase mai chuan Petoni chu fin khalin jo a lo thuk rufel mana Petoni chu annu ni lo thoshilin anaw ne na anom na pindan chu kalmak Petoni chuan kongka ti chia in jo tabri chuana chu azong kwal chiama mase pindana walu chuan baby monitor lo ni emai bumin aum non le atopa chuan etika emai te unaw chu amu a mase Solomon chuan roi chwa tumina lo puimeka Cleary ron thleng chove in anin swalai chuan Cleary chu asma chuak le angina omdera Petoni in ring lo lai chu tukver tangina nam chuak ta a anmani tanpui tura Solomon local chu Cleary chu alom takzet anwa in Michael pui turin in hnuaya an chukta a